Enge Petera group ta Kofora chuan i chakpui ta sawi duh te i nei em? Ui kumpui leng let hnua ka tham an tam ber a nia, ka ta phek chhuah tam ber a nia, ui ka ha lutuk. Chawlh kha a awm lo maw, chawlh kha a awm lo pawt zawm char char mai ni e. Khai one two three power kha maw. Mi sa pawh i hnuk vak tawk mai mi. Aw remra kimi te hnuk dak awk. Aw Petera group te tang ru aw. Aw Petera group aw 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 an hneh le tawh e. An thawm han reng reng hlei ne. Awle an pawt an hnuk leh thei ngem. An Chu chei aw hnuk ru hnuk ru aw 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 hmuh nawm lutuk Petera group an chak leh ta Jacoba group leh aw Rikpuia pawl leh Petera group aw an an hneng em aw le hnuk leh ru le aw e an va inhneh tawk ve an va inhneh tawk ve aw tang ru tang ru e hmuhnawm lutuk a hmuhnawm lutuk aw e hmuhnawm lutuk hei a va hmuh aw le aw aw Petera group aw a va hmuhnawm ve hian an inthlak a Petera group leh Johana group te an hnuk leh dawn em. Aw aw Petera group te changru le aw an va inhneh tawk em aw an hnuk leh ta hrep mai aw aw Petera group te changru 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 aw in hnuk dawn aw aw an hnuk dawn an va hmuh nawm em aw Petera group an chak leh ta Petera champion. Awm tawh loh nen. Enge rilru na enge ti tawh dawn lo in chak tawh lo. Kimi chau em? Enge lan sawi duh te ni em? I kut a thi mi? Enge Petera group ta Kofora chuan i chakpui ta sawi duh te ni em? Ui kumpui leng let hnua ka tham an tam ber a nia ka ta phek chhuah tam ber a nia ui ka ha lutuk chawlh kha a awm lo maw chawlh kha a awm lo pawt zawm char char mai ni e khai one two three power kha maw Mi sa pawh i hnuk vak tawk mai mi. Aw remra kimi te hnuk dak awk Nia lehlam pang khan tang hman reng reng lo thawk an la hman lo. Hnuk vak. A ni ka ring helam mi hi kan enge tuna in inhrui pawh khanin in chakna thuruk te awm em mi mi te changrual maw in leh in pawl leh lampang kha in hnuk vak tawk mai a in chak viau mai chuan enge in rilru te na em in chak lo chhan ah a ni chu tiraw a ri zawng ah pawh Dini rilru na mi kun tlat mai hei. Hrui leh hrui inkarah khan lo uai ve ringawt lo maw? Aw Mimi white aw tlan rawh Mimi tlan chak lutuk aw tlan rawh tlan rawh Mimi aw sawtah white saw Petera group kan nia. Tunge rawn tlan leh dawn Petera group dawtah sawn aw aw tlan rawh tlan rawh tlan rawh aw aw woo chak rem rem chak rem rem Petera group pawh bawn lutuk bawn lutuk aw ep le aw Merlin-i tlan rawh le group dang zawng zawng dah nilin tlan char char rawh tlan char char rawh aw aw le aw le aw le aw a tawpah sawnin Sangkima a rawn tlan dawn a Petera group ah aw. Sangkima tlan rawh tlan rawh aw an lo um pha lo che nge Mampuia tlan rawh le Mampuia tlan rawh tlan rawh pakhat na i ni dawn aw aw e khai aw Mampuia pakhat na a ni ta e Petera group e Erica tlan rawh tlan rawh tlan rawh tlan rawh e VVG ban tlan chak e. Tlan chak ta pakhat nei ni chuan tlan chak em em ka lo tan nia. First na kha tlan chak lutuk a mi mi kha an cham ta a ni. Tlangval Johnny pawh a vawi thum vulna ah football a khel leh ding to mai saw. E khai pu Johnny a aw ball saw kaw hnenah a rawn thleng dawn em a rawn kal dawn em thlek kual nasa mai aw a um e um nasa mai. Um ve peih thak lo um ve dawn miah lo ka hnenah a rawn kal loh chuan ball hi ka um dawn miah lo a tih saw kal tang tang mai a ni. Enge in pawh lampang te an an tha em an khel tha em a va buai thlak ve tinge football a in sawi tel ami. Zawn a an che an ngeiawm. Erika Green Joe A rawl e. Keimah duat a saw chau tawh lutuk. Green Joe oh Eric goal dan oh. Auro i duat a chu auro tang rawh te ti ta che enge a sawn ta sawn sawtah sawn mi mi i duat ah sawn tlan chak lutuk a kal theuh theuh mai sen leh dum te tlan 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 a ti ve a tunah chuan kal kal aw kal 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 a ti. A leh rawh a chhin teh. Eric. Referee hi whistle nei thal tuk. Tunah referee bawn lutuk mai umm ani hi chu talent hi nei tha aw an la lo leh ta aw tunah kan referee che leh dawn e an ring ropui an la dawn aw la ve hlauh mai aw tla ta ekhai le.